tuna chuan Mizoram chunga mi hrang hrangin lungmawi le danglam deuh hlek an hmuh te thlir ho na kan nei dawn ani. Pakhat na hei hi a nei tuina sawi danin a hma chuan pali ani a. A hnua a hanen le chuan paruk an lo ni twa amain a pung thei a ti ani. Pahnihna lung chunga an hmuh ani a. A mawi ro khawp mai lunna em a nei ro hriat ani lo. Pathumna hei hi a mumna khawp mai a. Sei lung var ani hmela lutna a nei lem lawang. Palina hei hi a dang dai ve riawa lai ta chun hian chun na angula zirin a rong a dang lam thei. Pangana in sakna lung chunga lo om ani a. Lung pa ngai chu ani hmel lawa a dang lam deuh hlek. Parukna lung pawar nei an ti a. A chunga hian hmol te an da a ti vir thei a. A video chu description a hian ka da a du chuan in lo en dawn nia. Pasarina hei hi falung niin an saya pawar nei chuan amana tam tham hle an ti. Pariatna pangfar ani a. Pawar nei le nei lo an lo tes ani ome. Pawar ero alo nei lo. Pakuana kuaria an lai chua ani a. Rang kachak omna gold or ani du mel khawp mai. Rang kachak rong ang deuh te a om ve sep sep ani. Somna lung chunga hmuh ani a. A dang lam ang reng. Posil chu niin a lang chia si lawa. Diamond lam po alo ni mai the ni. Som pakhat na hei po hi han en hian rang kachak rong te atela gold or ang chi ani thei tho mai. Som pahnihna hei hi chu lung hlu niin an sawi tlat. Som pathumna hei hi gemstone chikhat chu ani hmel. Som palina hei hi chu fossil ani a. A mawi ro khawp mai. Som pangana hei hian lutna vak chu a nei lawang. Ma se a dang lam ve hrim hrim ani. Som parukna hei hi chu a sep a dang dai khawp mai. Zia nei le ngala lutna engemaw tak chu a nei hmel. Som pasarina heng ho te po hi Mizoram a chuan thil wang ve deuh chu ani. Som pariatna hei hi na thawna an chhar ani a. A mawi dang lam ve ang reng. Som pakuana hei hian lutna chu nei lem lo ma se a mawi ve viau ani. Som nihna hei hi coral fossil niin alanga. Kut tung tiat vel niin an soi. Amak hle maya Mizoram an hmuh chua chu ni awm tak ani a. Ngai tuana article thui khawp mai a.
tun hmain Mizoram hi tuifin riatin alo chim reng thin tihna alo ni thei mai angem tih te ngai tuana alo awm ani.